Kanau omte nen chuan kan lo wawa luite a chuan kapa chak ai khor chu kan zui dun ve rak raka heti lai hian kan exam chol lai ani awangin kanu le pa te nen lowa kan riaka kan eizon na ber chu thingtlang lo nei kha ani mai awang khan school chol lai hi chuan rama hian min hruai ve mai thin heti lai hian kum sari kan ve to a kanau omte hi kum nga ani thunga kan te ber kan mei chanei chun chu kum thum ania in lama kapi na lo ompui ve thonga kanu le pa te kha an ru le ma wangin kan te ber po kha lano pangviau ma se an kalsan dor dor angai miau sia kho atlai tel tela kanu phei ka chu alunga lenga mami chu o kawan ngai to tak em ipila a upa ve to sia ati ati thina keini po khan kan ngaya zana kha chuan kan men chung chu mami le kapi kan ngai thu kha kan soi chuak chen thin chhun lama thong chuan lunglen le ko har hreman lo lekin kan buaya kanau nen khan kan thiam angin thlam bul vel te kan lo thlo fai ve a kanu le kapa te po khan nisa an soi thei lova thosi le ro surin ati boy man lo e tur kan nei ve nan than tui luang zoi zoin khwa en chung kha chu an thok mop mop mai thina ni kanu le pa te kha an thok rim em ema bu kha kham khop kha an thar ve ram ram thina kan thai thar tlema zong kan hral na ba ka kapa kha luya te akal zeu zewa sanga le chakai ti ang reng te kha amana khang te kha kan hral kan kho save tok tok ani maya anni anga mol le rathaya kan om kha an phal lawa har sa chung chungin lekha po min zir tir ram ram thin thatakin lekha zir ula in zir chwa huna na thazok te in la mu ve anga kan ha dam ve deuh to ang chu ti in min fui ve sau sau thina kapa kha fiam thu do ang reng deuh mai kha ania to na la in la te sia po sei thei che o hi ka du ngot mai lian thoi thoi te o thang zong zong ola puitling vat vat te o atia anui kur kur thina fiam thu eng eng amo hi a tho zuya kanau omte phei kha chu anuya zafal bik thina anui na sa thei thin khop mai hetiang hi kan chung kho eizon na le kan kho sak chho ve dan chu ani maya kanu le kapa te hian an thok rim boka an cher fi fang reng maya an kut le ke te chu achar ber bura classic lai phei chuan an ke khi hi athi ser ser thina an na tho phei khok te kha a phel dar huk mayang ti hlawam khopin a chia a alabun thei tok tok chhum kha chu an bun ram ram thina an mamole an du zong te an chak ve zong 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 ta da tha in kan tan khan rim takin an thok thina ni hetiang hian kan ni tin hun kan chiar ve zela han nei de ulai kan nei te chiam lova ei tur nei lo khop chuan kan ombik lem lova kan dam chuan a kho sak lo thei lova kan kho sa ve tok tok ani deuh ber mai ni kha chu kan lo lam na tul zwal an zo to boka kanu chu chu hmela turin a fe dona heti lai hian kom som mi kan ve to a school kan chola wangin kanu chu ka zui ve a kapa ero chuan sanghaman tumin luilama len nen liam ve thonga thai po chu kan du tok kan langa thuaya kanu nen chuan ma ang reng takin kan hole dai nge nge ani kapa lui kal tur po khan ron ho tlai vak katum lo men lain karon hole man hia lang atia kapa lui kal hi aron hlotling ho phian thina kan te ber mami chuan satela cha aron hon ngei kan ring boka kapa lo ho hun chu kan ngak hlel u naw hle nge nge a rin ain kapa la chu alo ho har phiana keini o naw chu kan meng pe to lova kan mu hil ta daya kan mut don chuan mami chuan anu apa lo ho huna satela ron hon chuan min kai tho ro o ti in kanu chu acha uluk hle bok jing ma taka kathowa kanu le kapi chu an lo tho to a tap chaka an lo thowa kanu chuan ei ronga lo bola kapi chuan thingpui sen hang alo in meka an tho to katingota an mu lo zok ti ela ka soi dik zok ang karing kapa chu zan khuwa po a alo la holo wa wangin kanu le kapi chuan an ngai to em ema hetiang hian voi khatma ala om ngai si lawa an ngai thalo chu an pani chuan mu hil thei lovin an lo meng tai war dun thak hi alo nia tuk thwan ei khama po kapa chu alo la ho chuang lawa kanu le kapi ngai thalo chu an phi boy hle to a kapi chuan
minga vasil mai te anin ti dan tur po ashe dewang ka ngai hi atha thei to mol lawani atia kanu chu pahminga te na chuan atira pahminga te nen hian kan in hlat vak lova ka pa thian thabera nia luilama po anin zuina sa thin em a pa tun tum hi chu pahminga a man lo awangin ka pa po kha ama aliam ta kha ani nge kanu in ka pahminga avasil po chuan ani po chu angai lo thabik vak lova an then ompa an lui kalpui ve fo thin tho pasanga chu asoma an pahnih chuan kapa chin ngai chang chuan lui lampan chuan an liam don ve ta ani nileng chuan ngai thalo deuh chuan kan oma kan om ti ela keini no pangkha chuan ngai that lo na chang kha kan thate chiam lova then om hnai zual then khat te kha an lo leng lu ta keini no pang ho te kha chu pon lama thian te nen kan in fiama lim takin thian te nen pumoe te saphing kan peta engte chiam ma kha kan ril ruwa a om lutuk ran lo tlaya chuan pasanga kha ama in a lo ho a kapa chu an hmu mai lo awangin pahminga khan an kaldun na thin te alo thli thlai chiang le anga ani ero chu khotlang pun turin alo ho hi alo ni a kanu le kapi mang ang phei chu an trap de oreng to mai le ngala keipo chu karil ruan nuam to lo kanau te pahni ero chu lim takin an la infiam thunga engma hrithiam ve ang poin an om lova an la no pang ve le chonga thil chiang kan la hril du chia lo bok nen lo la thoveng ve viau ma se a om viau tho mai pasanga chu kan khotang hruai tu te beturin akal ngal thuaya then om hnai le kan chanchin hria te chu an lo lut khom zel boka kanu le kapi chu an trap maya keipo chu kamang ang zuala kalo trap ve le ringot thina thian te bola infiam po nuam ka ti tak tak thei to lo tlanga waron awa kapa zona ngai dan vel chu aron puang ta lo maya tlangwal le pawalai rual an ron chuak khom truk truka reipo anin nga khom lo luilampan chuan an liam zunga kapa chu kan khotlang mai ba ka kan kho then om ten min pui boka ninga chhong zet an zon hnuwa arwang chu lungpui kar nol zinga alen chuan alo ve tang chu an hmuta ni kapa a han boral tamai chu kan tuar na em a kanu le kapi khan an tornat dan tur le an mang an dan tur kha ka hria thiam pui phak lova kanau te nen po khan kan ngui ngia ya kan tuar na ve tak zeta pasanga po khan atuar na hle in ka hria chutianga kapa in min boral san tak hnu chuan kan chung kwa po kan har sa zual em a kei phei chu unau zinga upa ber ka ni awangin kapa boral kum kha chuan ka zir lai kha ka zir tluan be shama kumalo thar le hnu kha chuan lekha po zir zom thei to lovin kapa ai ka o angaya kanu nen khan ramlama ni tin kan in zui liama kan tul zual chang phei kha chuan kan riak lop boka kalano pan em awang khan kanu khan min thlamuan pui vak lawaniang kan ria chang te kha chuan kan ri te thlam kha kan trom ve a kan riak ve mai thin hunte aliam ve zela kanu nen chuan thoktu am chun kan ni awangin kan thokrim em a kanu po alo upa ve zela atha po achak lo ve tiala ka thei top chuan handa ol deuh tum maila a ol hlei thei biak chuang lova kanau te pahni kha lekha zirtir ve sham kha kan du sia kan tang thei thin khop mai ka changchia omte apo kha school a chol chang khan aron fe ve thina achang chuan kan pahni te khan kan riak duna luya te kan kal duna ani po kha ahun ola chuan a boy ve thin khop maya kan mei chanei chun kha chu in lama alo boy ve em thunga kapi kha atar ve to a ama po kha en ko langai deuh to hial zo kani omte a pol soma pas ve ta ka kha chuan kan kho a azir zom na tura om to lova kan chung kwa po kan lom em rualin azir le zel na tura khan kan lungai hle a aizola chung te le melsia tha hanbel tur kan nei box si lo kein kan chung ko har satna awangin lekha po zir theilavin ei ka zonanga ya kanau tal khachuan lekha thiam ve se sorkhan na kher amulawani po in lo na ya re thei taka ei zon ngai lavin lekha athiam chuan atan kong po akodewanga ti in ka du sak box si kanu le kapi te po nuam sa deuh zokin ala siam ve theyanga ti te ka ngai to na sa a lekha la alo thiam thei phian mai box sia
engti nge kan ti ang o ti in kanu nen po a hriat lovin kan soidun na sa thei khop mai voi tam tak kanu nen kan ngai to hnuwa omte a chuan lekha chu zirzom mai se kan thei top kan chu anga kan dam phot chuan kan ti ve thei em em ang ti in thutuk na kan siam ta a omte a po chu alom em em a thian te pathum nen aizola in lo trawma lekha zirzom chu antum tlang ta a in lo trawm pui tur a thian te an lo om hlau chu in lo mana sen chawanga idon lova thapo kan ti ve viawani omte a aizol lama kum khat don om hnu chuan kapi khan engma nat lok na em po nei lovin min boral san le ta hlau maya kapi a boral hnu kha chuan kanu po kha ramariak hlei thei to lova ka farnu chau ria san kha tha kan ti chi alova keima in kariak char chara kanu po kha thlailang ni a lo chuan local du su ka ti tlata zinga leilunga lan tira tangin thim thlangin hna ka thoka chafa ka chol zeu chung po kha ka ui ngoi ngoya nilenga engma eilawa ka tho chang po atam khop mai ti chuan boi reng rengin kan ni tin hun chu kan chia liam ve zela ka pa lo ti fo thin angin ka hun ola sumlak lo na dang zongin luya ka kala achang le mei hol ka ro thul kanaw tal hi chu inzir chuak ve sham se na thatak te al mu ve hlo phei chuan kan in cheto takte po kan la siam tha ve theyanga kanu le ka farnu po ha dam deuh zawkin an om ve thei to anga ti in du thu ka sam fo thina omte tan le kan chung ka din chwa ve nan thei top tak meu ka chwa kanu le ka farnu mami po in an thei top an chwa ve bok thin kanawin tul le mamo aron soi angte ti sak thei lo kan hlau em em a aizola chuan mi an changkang sia in cheina an war bok sia hri oma tilu tokang ti kan hlawa ke ni chu kan om thei tok tok chuan ti in kan nei ang hi kan thon renga sa e ve chak chang po khan kan lei phal lawa kum khata sa kha voi ni ba kan lei po ka shelo pathian zara kan dam tlanga kanu nen chuan kan thok bor bora chuti chung chuan kanaw omte po alok ra zawat ve ta hiala kan te ber mami pon polso malo pas ve hlau boka kan chung kwa chu kan hlim tlang ngei mai kanu phei chuan kapa le kapi angai zuala alom boxi alung leng boxi atap deuh reng mai ani kumte alo thara omte an sarkar na adil ve thei ang te zon pa a aizola in hlona zona du thu asoya kan farnu la chuan 130 chak thu alo soi ve boka ti chuan rem kan ruat tlanga ka farnu mami thian nu kan chung khat ve tho nu se ni khan samsiam zir alo tum ve boka an pathum chuan aizola in lo mai se ti in rem kan ruat tlang ta ani an pathum chuan aizola chuan an om ve ta roya thani chung phei ka chu omte khan tho tur mai mu bok si lawa mami puan throi zir na man nen poisa le chome kan nei chun chu kan thon zela mi ta han puk lop chang po kan nei thina nileng in hlo kan thlawa zanlama lui ka kala poisa mu na tur ang kha ka thok mop mopa kanu nen khan kan ha lu tuk kha kan fe chap reng mai ani thani nuwa chuan omte chuan mi dora tho na tur a mu ve hlo maya ma se lo atlem sia anin lo man nen mami puan throi zir na man nen cho mele poisa kha chu kan thon deuh reng thowa ama ai kha chuan kan thon tlem ve deuh to a azia om ve hret kum khata vei meu chuan mami po a inzir chuak ve to a puan thrui lam kha alo ti thei phiana kan khwa a puan thrui na dor hon ve kha achak em a dor em siam tur chuan kan tlin ri si lawa puan thrui khol tak ngel po kan nei si lawa kapa silai a ui em chu kan khovi cp hne na kan da khama shal em kha chu kan ui ve sia arang thei ang bera khulle turin kan da khama puan thrui khol kan lei ve a mami chuan in nga pa in puan a thui ve tana puan thui thiaman om mang lawa thui tur po anei ve nual thina kan lom ve thin khop mai kanaw omte ero kha chuan a thona mun kalnan bas fer te boy thak thin sia zanlama kan bang tlaya bas alo om to thin si lawa a boy thak lutuk ati awangin a in lo na te bai khlui la thave ang reng deuh mai chu installment in la ta a hlo ron thon tur po anei lawa
chu me kan thon ba ka bu fai kan thon boka poisa tak chu kan thon ngai lova ama alo in tum ve thei sham sham ani kum thum zat chu tianga a om nu chuan van nei thak deuh main department pakhata UDC na amu ve tanol maya kan va han lom te reng em om te apo hlim taken alo ho a kan vok patuai kan sum hlom mu ve na ber tura kan vul ve tang tang chu kan tala kan phak to ken kan lom ve a kan lom lu tuk chu kanu le mami phei chu an trap roi roya ka pi le ka pa thana te kan kala ke po ka in sum hlei thelo ka trap ve chu ani deuh bere omte apo chuan a hnathar chu zomin aizola a in lo po a lo chhun zom ta zela a hlo po a thei ang chu a ron thon ve ta zela a bike po a hlui deuh to bok nen tlomte in a shala a thar installment in ala le a kan in te po kan sa thave thei to ang chu ti in kan hlim tak zeta mut muna te hian in pa ngai ve tak nei chakin ka suang to vak vak thin kum khat don omte a chuan a hna chu a thok ve to ti a chuan kan rin lo deuh mai in nupui ron ru ho ve ta thut maya kan chung kwa chu min thong kher mai aruk tak chuan hun kan la ti lo em em a kan lunga oi lo ang reng hle a ma se an in du miau chuan an in ro to sia ti in lung oi takin palai te chu kan tira kan palai tir te po an voi khat kalna an hlo tling ngala omte a hlo ron thon kan in siam na na kan lo khol ve sham sham chu an in nei sen sawatan kan hmang zo le ta vek mai ani an in nei nu chuan omte nu pui chu aizolami alo ni bok nen an pahne omdun an du bok sia aizol lama chuan min liam san le ta ni chutia omte an nu pui nei tak sia chuan a hlo po aron thon hlei thei ta hau lo maya achang zeu zevin temte te chu aron thot ve thina ma se min ron cha pui hi an nga thei em em a thlai thar lam an ti sangare pan ti chak ai an ti thul aizola chuan hria chian lo hlir ani sia an tia ke ni pon lim takin an du zong chu kan ngai to saka kan thon de oreng thin ani kan khwa hian sangal sakhi ti ang reng kha ka pan om ve fo thina chung te chu an ei ve cha kang ti in nei chhun chunin kan leya kan rep sak veka kan thon fo thina omte anu puin nawa pai nu phei ka chuan sako sa te hi kan thon na sa thei em em a chak ai te kha adu em awang khan ot ka chi a kan ei ai te kha kan thon thin kum khat chung zatan in nei nuwa fapa an nei ve ta a ke ni po kan lom em em a omte an chola nei lo awangin an ron ho thei si lawa note mu kan chak to sia kanu ho chuan aizola ni ni chamin kan kal nge nge a kanu po in atu pathar chu alomin ahlim hle a mami nen po kan hlim khop maya amu hil lai te hi kan thlial le thap thina kan nui deuh reng mai ani huna liama tum khat chu omte chuan chola la a kan khwa chuan kar khat cha min ron ho ve no la kan chung kwa po kan hlim tlang em em a alo ho tu ka adu em em sanga man tumin luya kaliama ka van nei hlawa reilo te ya ei khop ka man maya ka hlim kher mai ka phak tokin kanaw te hi ka duat ve a an du zong ti sak te hi nuam ka ti em em thina ka bula hi chuan mami phei hi chu apang chang thin khop maya omte ero hi chu mi pa ania apang chang em em lova min ring em em thung thin omte chuan a ho ma zan chuan kapu zonin an kom thlang min sa thlak dona azaw lu tuk lova lon la ila an in nen sak zom tha ila kan tia kan sak zom chuan in pa ngai tak ani ve dona in lo amana to sia mi in lo reng ai chuan kan tia lon min kat nual dona wangin poisa po kan ron thon hlei thei don lova enge in ngai dan atia kanu chuan chu tiang ani ta chuan a tha alom inin nei thei ta chuan a thalu tu ka lom ma se puzon te in ne na han sak zom chu nakin zela boina te om palang ti awa hla om ve ma se in thu thu ania hei I u in lekha po zir thei lovin I zir nan thei to pa chu a nupui po ala nei ve ngam lawani ya kan in ni se hei I muang hian a cheto em em a kalo ngai dana chuan kan in te hi han chei thapot la I u po in nupui nei te po adu ve anga atan in sak ngai na om lawang
nang chuan na tha takin neya ila in ngai tua thei zo kang chu kalau ti dewanya ma se chu tianga in lo tum to chuan in tum ang chu han ti pot ula ke chu upalam ka ni to a I o nau te hi lo thla tham ngai reng reng su o ati sap sapa in kan sa thave anga in pa ngai ve dewa kan la om ve anga ti a kalau suang to thin chu suang to na mai maya achangta ni berin ka sia a ma se kanawin ina nei chuan kanu po ha dam takin aizola te po a om ve thei to anga mami hi chuan pasal min la nei sananga ke chu engtin tinemo ka om ve thei mai zelang ti chu ka ngai to a engma po soilavin karil ro chu ka koma ka ngoi reng thung ti chuan kanaw te chuan apu zon ti kom thanga chuan inan saveta a lon po ala tamaniang in po an sa thakop maya ke ni po chu kan lom em em a anin thar mu pui turin kanu nen kanaw nen chuan Christmas dona kan jin nge nge a an ina kan cham chung khan kan mau nu nen chuan kan in hukhat ngei mai apa te in lama a om deuh renga an nu pa ten cho min ei san daya kan khoa Christmas mang tura som kan ril ruk te lul nen an kho sak da na wang chuan kan som ngam talawa lung oi zan lovin kan ho a kanaw chuan an nu rona kor thar pakhat theuh min lei saka Christmas man nan cheng sang ni kanu an pe boka kan lung zong a oi te chiam lo ti chuan Christmas te kan man zo nuwa kumte alo thara kan nangai bok lo nei chu kan tran chho le a mami pon thom no thui tura mu ve renga kanu po lowa fe wak kan phal to lova mami la in chung khura boy pui lu tuk man lova kanu chu in lama alo boy ve viawa vokle arte avul boka omte a poisa thon ngai ani to lo boka kan har salu tuk tabik lova aizola kalpo kan chak to lo tlanga omte ate po in fanu tharan nei le to a muchak viau maila kan kal hre tlat to ani omte ate lampo an re wang wanga nuam sa le hlim taka an om chuan tha kan ngaya engma min ron thon lo ma se kan vui lova to me kan thar ang angero kan thon fawa kan mau nu pa ta tur po kan thon kep thlap thin thlai kan nga a aizola chuan a hludon e mai kan tia kan thon de reng mai ani chutia control tu la control lai chuan omtia fapa kanu tu mu ma sakber Nicolas apo kumli lai lo ni ve don tareng maya achang chia Jennifer po kan la hulawa ani po kumni don ani to a kan mu chak e ma wangin Nicolas birthday lom pa in aizola chuan kanu ho chuan kan kal le tange nge a anin kan thlen ma in kan nei ve ang chun chunin birthday present atan bazara thomno kan lei sak ve a Jennifer thomno tur po mamin athiam to kanal le ulukin a hak tok tora angai a thui sak boka lim takin kanawte in lamchu kan panta ani kanawte in kan thlen chuan an lo buai na samaya Nicolas birthday lom na turatan an lo in puwa cha a balloon te an lo hama pangpar nen an in chu an lo cheina sakhop maya banar moi tak Nicolas thalak chuang kal mai chu an lo tar boka keini han thleng ve chu atuwa ma chuan min lo uk sak em lova omte ala alo om box si lo anu chuan in lo kalelo min lo tia thil danga boi pui le daya kan nu fa chuan kan hoya Nicolas ate o naw la chu han pom kan han tuma min hремang si lova min du box si lo in thlahung tak chuan kan thu ta reng ringota tlai thim don ha omte chu alo ho a mel ka han mu chu a mel a dik tlat lo zu a rui deuh ni in ka hria kanu hawa min han mu chu enge in ron ti dona in local thota atia a o atang po chuan a rui ti ka hre thei kanu chuan engma a hre thiam ve lo aniang kan ngai to lu tuk chewa boite birthday naktok mai ani boxia kan ron kal thut ani hi alo tia lim takin anui varvara kanaw chuan kan in bol lo kange tikhan lo thu ro atia an room lam chu apan ngala an nu po chuan azui lut ve vat boka anin a changkang boxia hanti ve tur em threlo chuan TV ta chu kan lo en mai maya zanria te kan ei kham no chuan keini nu fa le kanaw te chung kwa chau chu kan om to a kanu chuan atu te pahnih chu alo pom du na mami chuan alo fiam vel boka
chutia lim taka kan om lai chuan kanau om te a chuan in lo kal hun hi a fu lo lu tuka ka le lama te ron kal zok tur ania naktu ka boya birthday kan lom dona mi chang kang tak tak kan lo kal dona nang ni in lo om ve ta chuan mi in engtin nge min ngayang thingtlang atang local kan mi khwalte lo tingot donela thil ni thei ani box si lo ati ani chu annu la chuan adik chia in porang reng box si kan tan po za thla ka lom naktuk chu du le mun danga local bo ri mai ula kan mi som te an ho huna in ron ho ve mai don nia alo te zung zung boka ka thina rim lutuk ri ron na box si chu kading phat maya kanau chu avoi khatna tan a kor oma chuan ka thama chu tiang chuan I chung ta hi min te don mo min lo hu si thle alo ni mo kanu hi ante he tiang din huna I din theina atan rim taka na thok thina ni hi itan rim takin a thoka ma ni po in ngai sak theirawin a oma nang chuan I lo hu si ta zo ka mo katia ka thina rim lutuk chu tong po ka tong hlei theilo kanu le ma mi chu an lo thapa kanu chuan min ron pota tap chung chuan boya in sum ro khatin te su atia kabana chuan ron pot tang tanga keipo chuan kanau ka tham na chu ka tha ka thin rim lu tuk chu ka tha a khor thei hial ani chuta omte a chuan khatiang mai mai enge I thin rim waka dar thalanga te po in en ve ta che o in por phonga mi chang kang tak tak te bula om te chu nangni po in nuamin ti donem ni nge min ti mual phawin chak shrim shrim zok ati le a anu puila chu min musit ti hriat tak mai hian alo tong zot zot boka ka thinarim chu ka insum hlei theilo kanu le ma mi chuan min dang tang tanga kanu chuan tap trau chung chuan apoi hle mai omte in zan tur thlen tu kan ni ang ti kan in ring lawani e nang chuan ke ni hi min lo chang kan san to e malo ni hi in chunga hian pathiana thin urdon e mawangin ka tong kam ka insu mangai sia engma soyangai to lo itana kan thorim na zong zong te kha engtik nia emo chuan ila hra chuak ve ma na in chunga an chi atlak lo nan ka insum sham shamang chuti taka min lo za puya in tan kan lo nokani chuan zan in chau hi min ria tir ola naktu ka kan hoange atia ari ruan hle ti hriat takin a o chu a khora a tap zoi zoi boka keichu ka thin rim ka insum theilo zanina po riangai lo heti taka min musit tu te in chunga hian zan khat po ka riak lawang katia kanu le ma mi chu kalang u katia kan bek chu ka khaya ka kal ngal nal nala kanu le ma mi chuan trap chungin min zui chhuaka pona kan then nu chuan kanu chuan atu te ta na apek tur a ken sak chu a phora heital hi chu katu te ka ti sak ve ania kan va pe ange atia va pek le atuma va pe ka ngai lo an chang kang e mai an du chuang lawang koi pe ke du tal le ke man ka va pe ange katia kanu chu kalak saka in chunga chuan kalut le a kanau ta nu ma a tak chuan ka vadinga kapi le kapu zaum takte u hei in fa ta tan kanu in anei chun chuna du sak taka a lei sakani hi in lo pom do lo le in lo pai mai don nia katia chota chuan ka the thla a ka chuak le ngal nal nala ka thinarim chu ka kal hlok hloka kanu le ma mi chuan min om dor dora enge mo chen kan kal hnu chuan kanu chuan boya chol riang u ikal chak lu toka ka chaw to lu tuk atia a tho hlop hlopa mami po mitui thlaparin alo tho hlop hlop boka keipo chu ka har deuh ko ka kading chota kanu le mami chawle riruna lu tuk mel chu ka khongai ngei mai heti lai hian zandar soba pel to a kanu chuan boya khoya nge kan kalanga tuma chung te pan tur kan nei boxi lawa zan rei to boxi engtin ne kan omta kang atia amang ang hle ti po ka hre thiam mai kanu chungte ti po hi omzia lo om lave kan thi sen zom pui ngei pon min musit to ani hi mang ang su zan khadria na tur chu kan mu em emang pahming ani fate solai dewa son an oma an in ka hria alom kan pan top mai don nia zan khat na na chu ria min lo phal sak em emang katia
rei vak lo ka cholpui hnuah chuan kan kal le ta tham a zandar som pakhat a ri trep ti a pahming ani fa te in chu kan thlenga za po don theilovin kan kai tho chapa kan chanchin te chu soilo thei hek lo engkim kan soifai ta veka anni po chuan minlo thinrim pui khop maya omte a puzan po an lo hra chiang khop maya asen chi le damdoi zuara in la lian mai mai an ni alom ti thleng chuan minlo hril bor bora an lo hra chiang ang reng khop mai kan han mut hnuah po chuan tuma kan mu hil theilo kanu le mami ril runa lutuk chu an trap tar chara keila thinrim le ril runa in ka in seru tun reng boka kan tan khan muthil ngai na om lo shim shim jing cho e khama kan kholam pan chuan kan hotanal nala kan in chung kan han lut chu kanu chu khoma abok thlapa atap khor zoi zoya mami chuan nu lungai su hetiang reng chu kan ni bik lawang atia ani po chu atap triau tho mai kanu chuan atana kan lo thorim na zong zong kha poi ka tilo ma se ka fa pa nge in ka mai chan nge ya min za puina le min hmu sit na atilang tamai kha na ka tilutuk kamonu kha chuan min lo hmu sit ma se kala tuar thiam theya ka fa pa nge in khatianga min ti kha ana ka ti e mani ipa le ipi in khatiang thu an thra ve lo te kha an lo van nei zok hle mai ka lo dam rei bik lutuk ani don hi atia atap bang hlei theilo keipo chu thinrim ri runa takin ka thungoi tlak tlaka kariru aboi em ema kanau kha kalo nek sap lawani ti te ka ngai to kwala kanu tap lai chu ngoi rengin ka thlera akut che thiak mai le na thokrim ti hriat ngoi ngoya ro rap mai te asam por phang mai le a kesir char ber burte ataksa na thokna sa ti hriat taka cher em mai ta chu ka thlir renga chung zong zong chu kantana rim taka atho wang ani ti ka hailo afapa ain nga na ngoi ngoi chuan alo za puin alo musit zok ta si chu ania kariruna le kanu kalai nat lutuk chu kamit tuya tla soka tong ka hantuma ka soka min no tlata engma ka soi theilo reife ka ngoi hnuwa chuan kanu chu ka ko a nu lungai su iriru po tina du to su tuna chuan omte a chuan achung te min hmusita min phatsan ani bera engma ti theya omlo ain hria chhuanan engma ti po angai lo atana kan thorim na zong zong te po a hreveka tuna chuan achung te hi min changkan san to a min phatsan ta ani hi atana theitop chhuwa tu te ain manni loka aton anupui ada poi mo zoka anupui fui porvek ani karing boka engma soyangai to lo mami po alanau panga theitopin kan tanganga pathian zara hetiang reng chu kan ni bik lawang kati char chara mason ngei tumin katumpo katiru hle ani kanu chuan amit tui chu a hruhula boya inauta na i thorim nen mo lo anei ve huna inte kan save anga ti in du thoi sama an ei du zong thlangin ha po soi theilovin ingai tua trok troka kawan khongai tak che em o inau khan rual ot lutuk bi kang ti te kha i hlau thin nen engtin nge lalom pui hian hetiang ril ru hi alo phut thei zok le ati vong vong mai ani omte te in chu to le ngai to lo turin kan ril ru kan siam tlanga kan hnangai po kan chhun zom le tatlo tlawa kan ril ru na em ma se kan hmangai em thowa an fa te po kan hmu chak na abo chuang lo an ni la chu an re maka engma an chanchin kan thazui ta lo ani ma kan son ve nan thil tam tak ka ngai to a kan khwa a ringot kha chuan changkan hardon viawin ka hria a mami pon puan thui ve reng ma se thui mana tlom ba ka a then phei chu manmu mal manglawa thui sak mai mai kha anga boxia aizol lampan ve roi mai chu ka ngai to angut nguta kanu le mami po chu ka soipuya anni po chuan tha iti dan dan ani mai an lo ti ve boka kapur kher mai olen lai chu chu in aizola chuan ka kal le ta a he bitum hian pahminga nen kan kal duna pahminga hi kapa thian pa ber ka ti to kha ania ani fa te na chuan kan thleng duna anni pon kan chanchin an hrebek to kha ania
zan khat kan lo ria to na kha an nia kanau te chung kwa po an lo thi thlai ru ve reng thina omte a po chuan zuwa lo in na sa a anu pui po chuan a in fo thina a in pen par thei khop mai ti tho te chu min lo hril luama ai zola ka kal chan te ka soi ve a omte te hnai lu tuka om chu ka du lo awangin veng danga in lua tur chu min zon pui ta lo lawa pahminga po chuan min kalpui ve zela ani hi chu kapa a om lo hnu phei kha chuan pa bera kan nei ania engkima kan rona kan chung ko chungchang hi chu a hre ve vek thin mili zat in lua tur zonga kan wa hnuwa veng lon tak pakhata in lian ang reng tak ko khat lo ruak chi chu kan hu ve ta rama alu aman po thani pek lok angai an ti awangin kan nei ang chun chun chu kalo in ring lok ve tho boka ka pe ta hala kong an ani awangin dor han siam po arem don hian ka sia a lungoi takin kan hole ta ani kan kho a ka hole chuan kan in nei ve chun chu kan zuar ta a hmuna rem ve reuh ba ka in khatleng zan hi ala ol boka wan nei thak takin kan middle school headmaster chuan man takin min lei saka tom le hisab devin zuar maila kan chiar ang angin min lei sak ngal mi a kan lom ngei mai kan bung ro nei ve ang chun chun nen chuan aizola chuan kan pem ve ta roya kanu hi noin ngai tlom le thenrol kom thiam takha ani ve hrim hrim boka kan in lo nei tu te le akodang lo lo ve tu te nen po chuan kan in nel thuaya chome te hi min ron swa ve de reng hloma an fel hlom tak tak ani an ni zara rei lo te a kan tlang nel thuaya kapa le kapi te lu ha na kan han pem san dai ero chu ri ro anuam lo thin khop mai kan in lo chung ber hi anei tu te nan lo a an chung kwa pali chawan ni a anei tu te nu pa le an fa pa te nu pa an ni maya an fa pa te hi an in nei na ala rei lawa fa po an la nei lawa kan lo na lai hi kong an ani thunga ale lam gara sa an manga ale lam lo thein an siama dorte han siam na tur hi alo om rem chang le zela alu ama satu te po in doran lo siam thina an mani in tharan nei ve ta ka wangin an lo chwa san fel chi a kan lo wa mu fu hlau mai hi alo nia kan tan hian pathian hian rem lo ruat fel thlap ni berin ka sia kanin luan hnuaya hian chhong ni alawma koli in an siama azau phiana chung koli in an lua chung ko thum chu sarkar hnathok an nia chung ko khat chu sumdong an nia bazar lama doran siam ve a an siam na ero ala rei lu tuk lo ani ome ti chuan keini chung kwa po chu kan om ve nok noka mami puan thui khol tur a tha ve deuh chi kan leya kanu lo nga ve turin e chop dor te kan siam boka keipo kanin lua pui tele in nei tu te zara in hlon na tur ka mu ve zela in sakna ate hel para ka tanga ka in hlo ve ta lop lopa kan om rei tel tela thian le mel sia te ka nei ve zela ka in soi theina ni lo se no pan lai atanga na thok thang ka ni boka ka taima a ka chak ve boka in hlo na tur po ka mu thei khop mai kan chung kwa kan tang boka pathianin khongai tu min pe a mami po in a thui tur mu po a thui seng lawa ama in dor sana lo a mi pahni a chhor ve ta hiala kanu po a in lamuk sot ve viau to boka keipo mistri kalau in ti ve ngam ta hiala ka hna ka uluk boka na hmulawa ol ka nei lo ti thayani kan nu fathum chuan kan in ren boka in nei ve ngei tumin chan kan la a ngai zong lampo ngai sakman lo lekin ka thok rima kum enge mozat kan tran tau tau hnuwa in hun telein mani pual ngein kan save theita ani nupui po kapula wa thale fel ka nei ve ta a mami pon kum som thum pani mi ani in pasal thatak anei ta boka kanu pon min la dampui ve a kan chung kwa po kan hlim tlang khop mai heti lai hian pahminga fa te hne na tang khan omte chanchin kan sia a omte chuan zuwa in na satlu to ka wangin anar fa thalawa in chung dunga takngial po kailo chuan akal theilawa anu puila chuan zana te area bosan fo thin ti chu mi ka atanga an sia chu min sil ve le chonga chu thu kan sia chuan kariru chu ana em ema ke chuan ngai sak vak po ka peilawa ma se kanu chuan
boya keini talin kan ngai sak lo chuan kan ri ro te na viau ma se kan ngai damanga ya ni achunga thina hial te lo thleng ta se in thiam lo tur le she om te tur chu keima ni tho kan nia mami som la wangai ven ram te u ka ngai to e mai engtik lai ma in kan mangai na adai chuang don lova kan ngai dam anga ya ni hi ati ta ka chuan kanu thu hnial ka hria awang chuan kan vakal don nia ka ti ve ta ani kariru ero ala heru ang reng hle thung mami chu ka soma kanu pui nen kan pathum chuan omte te na chuan kan vakal ta wanga an in kan thenga kanau ka han mu chia chu ka huat na zong zong kha abo ngal vek khuma alo muwa alo cher em ema asam le a hmui hmul te chu abuk chupa amit khur atladek boka kalai nat kher mai kanau kha ani talawe mo ti hial turani anu puya lo leng chuaka an fa te pahni in school an kala tuikok mipa lanau pang mel deuh hi ompuyan lo neya mizo tong po apai hle le ngala omte an min han mu chu atap zoi zoya ka u min ngai dam ro ka lo swal e mani kari ro kha ti a ti na oma apoi ka tilutuk atia atap bang hlei theilo thil tam tak kan soya annu in ngai zonga nei san chungchang tele annu khan zuwa in thina wanga a in ve dan te damdoi te po ati ve fo thu tele thil tam taka soya anu pui alo nei a in chhir zia tele kan ngai dam theilo arina wanga min pan ngam lo ani thu te asoya annu te chung kwa an lo na sat zia te po asoi fai veka a hna po an pu te hria thiam na in alo la thok ve ram rama engma ati theilo wangin a hlo po annu chuan a lamai thina adu dan danin a chen kwala kanau po chu doctor pan pui tak ngial po alo tum lo ani oma annu pa po an lo in hauna sa thei viau ani ome omte chu kan hne na a om du le du lo ka zota alo du khop maya anu pui kho sak dan anin zia le chwa sa da chak zia te chu asoi ve char chara anu puin angai sak lo dan te zana po aria bo san fo thu te po asoi veka chu tiang ani ta ka chuan kan hne na om tura roi ho ngei chu kan tuma anu pui leng lo ho hun chu kan hak ta ani zandariat vela chuan kanau na pui chu roi cha hian alo ho a ami ta hnoi dum te chu a pher deuh nuaya a in chei dan te chu pui takani keini ho min han mu chuan min han thlek deuh ha a nangni chu ka hmu hnu in wa ang ve mana thingtlang mi kan ina local ve ringot te kha in niam te han ti kwal vela tholoka ben thuk thruai mai ka cha kher mai insum tak chung chuan kanau chu kan hne na hruai kan tum thu chu ka soya kan mo nu chuan hruai ngai te ulo mai in du lova in ngai sak bok lova kha le chen kha in ngai sak du lo ani lom ni tuna taka ngai sak om berang zia zanga in ron kal vela a hlo in it wang ani lo mo za po in zak lom ni min ti ta hrep maya ka thin rim chu ka in sum man lo te ngei mai kanau chuan ka u chang du su i chang hne chuang lawang kalwa tang u henu mel hi ka hmuning to viawania alo ti ta ka chuan ka chang boi du bik talawa nicolas ate u nau po in apa bul om kha an du zok chata wangin an lo in siam lok ve vek boka an mamo poimo zwal tur chu kan la a abak chu nidangala soifela kan tia kanau na pui ang buan buan chu kan chua san ta a kanau chu akal theilawa wangin kapua a kan bor tlang hle mai kan in kan thlen chuan kanu chuan afa pale atu te mel alo hu chu atap zoi zoya kanau chu akwa omte kawan lai na tak che em hetianga hre om tuar hian ani mo ilo om ron ngai sak tur che kania sin atimol mola kanau po chuan kanu chu alo ko a ngai damandila ani po chu atap na sa mami le kannu po anin sum theilo nicolas ate u nau an lo trap bok ke ero chu ka in sum hle thung chu tiang chu kan din mun ani tak nuai awangin omte ate pa fa chu kan hne na an cheng ve ta kanu pui a fel boka omte ate pa fa chu aduat em ema kenin fa pakhat kan nei ve to boka kan khosa ho ve ta lai laya omte bung ro po anu pui na chu tata wangin kan chu boi du lova anin sak ve ero apa in hun pe kania
hau na viang ma se magistrate chiat puina thlapin Nicholas mingin kan da a hnuai zawk Jennifer mingin kan da boka mi kan lua tira alu amanero Nicholas ate o nautan kan tita boka kanau no puipo a pasal fanauten an chua san ta sia reivak lova pasala neya mi pa ani nge a chu nen po chuan an in nei rei chuang lo ani ome pasal dang po anei le thuai karing ole tuna tan chuan alo top le ta a sound dang alo man da wangin min lo hrethiam tham le mai ula tuna tan chuan in zawa in hun man nuam le phot mai ule